Le a ni leh maw? Ram buai lai vel khan thlawhna tla kha an sawi fo mai a, kha kha a tla kha a tla reng em? Kha laiah khan eng emaw thil mak deuh te emaw te pawh kha awm thei a ni ta. Kha kha tunlai thangthar te chuanin thawnthu hriatin an hria a ni ringawt tawh mai a, chu chu a hre pha la dam te zingah i tel niin kan hria a. Khalai kha thlawhna tlak chungchang vel kha engtia tla nge a nih awm tih vel kha mi boruak vel chanchin vel kha Kan van hre chak ve aw. Aw, tunah hian i ti nuk tawh em ni? Aw, ni e, a lawmawm e. Thil kal tawh kan sawi ho dawn a ni a, naupang zawk leh thangthar zel tena an ngaihthlak tur a ni ve tawh a. Sangha sakawr 46 in bung hmunah kumkua ka ning ka hria. Chu chuan thlawhna kha a tla a ni. Chumi a tlak chhan chu kan sawi phawt ang a, Kumpinu leh Japan an indawp a nih kha. Kumpinu tih lai a la ni daih mai a ni, a rei tawh maw? Tichuan kha jet fighter kha tui khiang mar mar lamah ti mai ang a han kah an han kap a. Kha an han kahna khan Japan ralin an lo hliam a, jet fighter kha. Tichuan a lo thlawk kir leh a, chu chu chawlhni a ni a, chawlhni tlai tun ang hun vel hi a ni maithei e. Chawhnu inkhawm ban a ni a, khatih lai kha chuan kohhran pakhat kan ni tlangpui deuh a, heng lai velah hi chuan inkhawm pawh kha kan uar a. Naupang lian lam khan kan inkhawm thap thap thin a, kei pawh ka inkhawm tho a, puitling phei chu inkhawm bang kha inchhungah an lut vek tawh a ni. Chutih lai chuan pawnah ka va chhuak khang lang a, saw tuna in high sikul tlang, an high sikul tlang a hmar lam chiah saw kan inhmun a ni ve ta. Khami kan inhmun kha khawlai zawl zawng zawng saw kan in kawt lai a ni mai a. Tichuan inkhawm bang kha ka tlan chhuak a ni pawnah. Tichuan ka tlan chhuak kha khi Dampui zawn vel atang hian thlawhna kha jet fighter kha rawn khu put ta mai a. E thlawhna khu e ka pawng sa tih vak ri rak mai naupang ta chuan. Ka au velah khan an lo tlan chhuak hlawm a, puitling ho pawh chu i inchhung ami ho te kha maw kan inchhung ami lo pawh mi inchhung ami pawh kha an lo tlan chhuak hlawm a, khawtlaiin kan en ta a ni. A rawn khu put mai ti khan. Tichuan Bunghmun khua a thlawh pel chiah tih khan Rehvau lui zawnah sawn ih A tla zawkin a awm ta a ni. Umm, a tla e, an tia upa ho pawh khan. Khatia tlak, a tlak tan tirh chiah khan a tukverh thim lamah khan rawn kawh chhuak pawt mai kha a awm a ni. Khami rawn kawh chhuak pawt mai kha parachute a zuang chhuak a lo nia. Khu an tia kan en zual kai deuh hlek a ni. Eng nge pawh kha kan la hre lo va. Parachute tih te chu a hming kan hria ni mai a. Tichuan thui vak lo kha an tla khan a parh ta a ni parachute kha. Tichuan parachute a parh takah chuan mihring kha uai the nalh nalh mai a zuk lang ta a ni. Umm khu khu a khalh tur a nih khu an tia a upa lam deuh khan tuma khan thui deuh kha hre hek lo i khati kha kan hriat dan a ni mai a. Tikhan thlawhna chu a tla thla daih tawh a, a tlakna hmunah khan a khu luai luai tawh a, ram pawh kha a kang deuh reuh a ni. A khu deuh vut vut tawh a. Tichuan thlawhna pawh chu a then nalh nalh reng kha. Thlawhna tlakna chhim lamah a tla ve ta a ni. A zuk lang chiang khawp mai saw high sikul tlang atang sawn kan en thap mai a khua khan kan tlan khawm a ni mai a. Tichuan a tla fel ta parachute ami pawh chu leh thleng fel ta tih ang velah khan kan lalpa Pu Lalkhuma khan a thalai ho kha khaile tunah chuan thalai ho kha insiam mul a a hmun ni se in hre vek a bung hmun ho thlawh hma vek a nia maw zuk zawng rawh u le a ti ta a ni a ti taka chu parachute a tla taka kha a nia mahse an zuk kal a khan. A parachute a tla khan hmu zo lo va, tin hmu zo tur chu a ni a mahse an han auh pawh khan a lo hre reng a, a chhawn ngam lo va, a thlawhna tla hrim hrim kha erawh chuan zu hmu a ni mai a ti khan. Hmelma an ni ang tih te pawh a ring a ni ang tawh. Hmelma maw a nih a ring a, a nih chuan a hnu an sawi danin tawng thiam in an han leh danah maw tichuan Hmelma maw nih, hmelma ram a nih a rin avang khan a ngawi reng a. Mahse tukah khan Lal khan a tir leh a ni, Bunghmun Lalpa khan. An zu zawng leh a, tah chuan a rehvau lui kam ah khan thingbuk ler sang deuh maiah khan thing mar chho tha em em maiah khan a lo tang a, a parachute kha. Tah chuan an parachute chuan han hmu ta a, a khalh tu pa pawh aw a chuang pa pawh chu an la hmu chiah lo chu chuan an han kuk thin a, a chhawn ngam si lo va ti mai ang. Tichuan a zawn in zawng ta mihringa kha, khami thing bulah khan an han hmu ta a ni. An han en vel a, kha thing kha a sang si a, a mar in a lian ropui si a, Ronald hung sang deuh mai hi a awm a an ti. Chu chuan a kakpui kha han hawl pha veih veih a hnah khan an ti. Khuk kha kha rawn zual a niang an ti a, a hnah kha rawn zut thla e an ti a. Tichuan kha mira hung bulah khan a lo thu a ni. Chu chu Tumah be thiam awm hek lo i kha tih lai te chuan a thiam pawl pawh kha lawr an ni mai a, lawr chu pawl thum tihna a nia min hriang a, chu chu kan zirtirtu te kha a ni mai si a, a bak kha tumah thiam awm hek lo, Sappui bak tleu meuh mai te phei chu a aw kha thawm sut mai tur a ni bawk sia. Tichuan rawn hruai haw ta a, sap chu maw? Lal inah chuan an rawn luhpui ta a ni. Kei chu kan insawi leh phawt anga ka chanchin. Veng chumi venga awm daih chu ka ni na a, Lal kawmthlangah khan ka pu te chu, ka pu tawna te chu maw? An awm a, ani chu Lal hnung zui an nia. Hriphaw atang pawh a khitah khawhai atanga Hriphaw pawh lal hnui lal hnung rawn zui char char an nia. An kawmthlang maiah khan lal an awm avang khan nitin mai hian sikul te kan lut lo a kei chu ka kal thla thin a ni. Tualtah kawr kan ka ha a, a hma phel kekawr pawh ha lo hian kan lalpa khan padul padul mi ti thin a. Mi rawn mi ko chho vat mai thin a kan lalpa khan deuh fa nei lo an nia kan lalpa te kha a nupui hnuhnung nen chuan a nupui hnu hmasa nen erawh chuan fa an nei a chumi a hnuhnung nen chuan fa an nei lo va tikhan naupang ta chu mi duh viau mai bawk si a an inah te khan mi riah tir a lalnu leh lalpa inkar te khan ka riak zauh zauh reng a ni kei chu. Chaw ei rawh te hian te chuan te pawh kan ei bawk a. Chutiang khawpa Lalina khawsa ka nih avang chuan khami sap pa lo thlen pawh khan kei chu bung hmun pachang tam tak ai khan sap bulah ka thu a ni. Naupang ta chu engah mah mi ti lem lo bawk a. Kan Lalpa pawh khan khadai khan awm suh a ti lem lo va, ka thu ve mai thin a. Sap ngal kha ka va hlut a ni. Ka pu in ngal hi a va thap ber te ka tia. Mahse khang te chu hre teuh si lo va, ngal a thap leh thap loh lam kha hre heuh hre hauh hek lo. Tichuan. A tuk ah chuan an kawm leh ta lal ho chuan bawk chuan ih upa dang te nen khan mahse tumah tawng thiam an awm si lo be thei kha tumah an awm lo va inchar ah khan thutthleng chair ah hian a thu a ni hrui chair lian ruah mai hian he kan lalpa khan tah chuan a thut an thut tir a khatia thu kha. An han kawm an han kawm kha mahse amah chuan sawi ve tur pawh a nei lo ang. Tin anni pawhin sap hriat tur khan sap tawng an hre miah si lo va, Mizo tawng kha a ni mai a an tih tih dan kha. A nakinah chuan sap pa khan hei tunlaia in kekawr duh ang ipte khat tup mai ang hi kawr leh kekawr inzawm put mai hi a nei a ni. A kekawr kha a chen a zui chen ngur ngur a. Ar kawngkhar ai chuna te hret pawh a ni maithei, a rawn phawrh zaih mai ti khan inthlep tha deuh mai kha. Khami inthlep tha deuh mai kha an phawrh kha helai te khan hmehna a awm a ni. Enge ni pawh kan hrethiam lo va, khami an hmet an hmet chiah khan a ri phat a. Lawng a lo ni reng mai a. Lal chhuah lai khan lawng kha a phar awk a phar nghal hawk mai tikhan. Tikhan lawng a lo nih reng chu kan han an han hre ve thiam mai a puitling ta chuan. Tichuan khatah khan lawngah chuan a ipte kha zen leh kha nghakuai a rawn la chhuak a ni. Chemte nen nghakuai leh a chawchah tur leh a hrui nen khan he hei hi tuipui chungah pawh tla se he lawng chung atang hian sangha a ei thei dawn a nih hi tih kha a hisap a ni mai a tin chi kha sap tih kan hria tun hma chuan sen no deuh chuk mai tlang lian tha deuh ang hi a nei bawk a ni mahse chu chu chi a ni e tih kha tuman kan hre chuang lo va. An rin thuin chi a ni ang an ti ve tho a, upa lam pawh khan tikhan aaa eng eng emaw kha a ak deuh teuh mai se kha sap kha mahse a zawng zawng kha chu a phawrh lem lo va tichuan a tukah chuan khami parachute. Kha khawlaiah khan an en a ni. Khawlai an en lai khan jet fighter khan an rawn zawng vut vut mai a ni. Bunghmun khaw chungah sawn chak deuh deuh mai khan an thlawk liam vut vut mai a. Vawikhat phei chu kan khawlai zawl kha phul leng chuai khawpa hniamin a rawn thlawk a ni. Mahse eh kan tih chuan Tuna ka sawi dan ber chuan tuidam a pel hman zel. Chhim chhim lam atang khan rawn ti thin emaw. Chuvang chuan an chak ropui mai si a. Khami veleh khan sap pa kha lo tlan chhuak a ni. Lalin atang khan. A kekawr ip te kha zen ngawr ngawr a. Hei tunlai nula ho incheina ang darthlalang kut phah tiat lek te hi a rawn phawrh a ni. Thlawhna thla kha tihian an an en a tihian ni ni hmang khan an rawn en ve a an hre rang lutuk tlat a khang te kha an mak zia chu khata tang kha chuan an haw vek thlawhna khan lo kal duh tawh lo reng a dam tih an hria a an ti mai an sawi dan chuan an reh ta vang vang vek a nih khan. Tin kha thlawhna reng reng ho kha jet fighter ho kha Zita kawng khu an hmunpui a nia India ram a la nia tunah ka tih lai chuan maw Zita kawng atang khuan an rawn thlawk chhuak a a kir lam pawh khatah khuan an tum thla vek zel a nia tah chuan an haw thla vek ta ka mi rawn zawngtu zawng zawng pawh kha tichuan. A tuk leh niin ka hria. Bawrhsap khan a tla chu a rawn hre ve ta. Zual ka va rawn tir a ni. Bunghmun lal hnenah khan. Aizawl Bawrhsap em ni? Aw, Aizawl Bawrhsapin. Aw. A Bunghmun lalpa hnenah khan a bo bang awm lovin thlawhna tla kha rawn then rawh tih kha order a rawn pe rup mai a. Kha kha kan lalpa kha a lo a bik hauh lo mai a. A heti a nih chuan a hau a tak si a tiin a zawn theih ho chin zawng te chu an rawn zawn chhuak a, mihring kan te pawh an rawn zawn chhuak a. Tichuan a tam zawk kha chuan phum ta a ni. A thlawhna tla kha khutah khuar dum a nia, Revau kamah khuan maw? Tunah pawh hman kum sangkhat sawrkar 71 kum khan ka ti en a. Kawng thleng vel hian a la khuar a ni. Thuk deuh a nia a tir chuan an ti a. Tah khan an phum ta vek a, an lak loh zo zawng zawng kha chu. Tichuan kan Lalpa khan a harsat dan a han thlen ve leh ta a. Kawng a awm si lo va, engtin nge kan rawn ken thei ang? Ken dan a awm lo tiin a han sawi ve leh thung kha bawrhsa pawh chuan a hrethiam mai a. Ka tih lai kawng te chu feh kawng ai pawn a nei va nia, tlang kawng tak tak kha a nia, helai hian an kal thin a nih hi tiang vel lek kha a ni mai a. Chuvang chuan thlen kha a nei ta miah lo va Aizawlah chuan Lalpa khan chaw i pu biak thuam a Bathlar a saw mihring kan chu la tum reng sa pakhat chu. Pakhat erawh chu kan lei a, ka pachhawna nen khan Parhuli pa ani kha thir deng a nia, bung hmunah khan cheng 25 in kan va lei a ni. Kan tan nawi vek a. Tawng chen te, ban chen te khan a lian deuh chu tawng chen in kan tan a, put phurh zawh tawk vel hisap khan kan tan mai a, tichuan eng eng emaw khan kan chhuah a tikhan thil dang dang ah khan kan chher chhuak vel a mahse an mak zia chu sap at lai thir teh chawk a ni a. Tuai a rum chuang reng reng lo. Eng ang pawn rawh ling ila hnual awm chuang miah si lo. A tam zawk a ni chu chu. Mak tak a ni. Tin, nimin khan, mahni khan ka sawi nual tawh a, fei ah ka siam ka tih kha. Khami mihring kan hmawr ami kha kan phelh a nia. Chaw biak chuan kawt ami te chu a la awm saw, sipiring maw. A chhungah sawn Sawmi a ngun eh a ngulah sawn heti an en a thir zai sin deuh a zem ang mai hian a awm cher mai hian chem pawh ta zela a hriam duh lutuk tah chuan an han thiam awm zia chu a mak hle mai te rawh mak tak a ni tichuan an la nuk nuk ta mai a thlawhna tla kha mi kha sabual rem an rawn la bawk phulung sen an rawn la ru bawk. An ruk deuh hlek a nia ni kha chuan maw foreign lam aw state dang an nih avang khan a ruk deuh hlek a rawn la a, an duh ang ang kha an hmuh ang ang khan an la a ni mai a, tichuan sabuala kan u zawm a phei chuan min hrilh a, a dadam lai daih khan. A mak khawp a ni ngeng a, ka thil thar chu thlawhna tla khan thlawhna tlakna thlen hma reh vau kan kai chho kha mau karah khan ki deuh neuh neuh hi ka va hmu a ti. Mau hnah karah khan ka va la ringawt mai a, zung zungpui chen vel zungpui chiat vel hi ih gilli nei a nia. A rit khawp mai a ti. Mahse kha kha ka pawl ten an hmuang tih ka hlau a, mau karah bawk ka theh phei leh a ni ti. Khatia ka theh phei leh kha kan haw dawn kha ka lo theihnghilh a ti, ka theh phei kha. A tuk tuk leh in ka zuk zawng a ka hmu zo tawh reng reng lo a ti. Engemaw chu a ni ngei ang, lunghlu lam nge ni ang a, a rangka chak zawng nge ni ang a. Kha ka tu man kan la hri si lo va. Tichuan sap chu kan sawi leh ang a, sap ah kha chu tukkalh ah tuidam tih chu tukkalh a la nia chutih lai chuan maw tukkalh ah an dah phei a bung hmun atangin tichuan tukkalh atang chuan tukkalh lalin mamit ah a hlan chho va. An hlan chhawng zel a, Aizawlah chuan BA te kha an lo awm ve tawh a, sap tawnga han be mai thei kha an lo awm ta a, khatah khan a awmzia kan hre thei chauh alawm. Thingtlangah te chuan kawr te thaw vengah te khan an hruai phei a nia. Khuang Pathian a kan ti mai a, in hre ve kher lo mai thei a. Khawdin khumi pa kan tia kawr te atanga pem thla Loki a nih laia pem thla kha chu chu tlem sap tawng thiam deuh reuh hi nia an ti. Mahse chi a nih pawh chuan a be vak thei chuang lo va, kawr te khan a ril ṭam ang a han tih kha phuher tun hma phuher te tak te ang kha an kheh a ni. An kheh a an chan nawi a thlengin a va pe a ni. A en pawh en tha duh reng reng lo mai a, a a ei ngai lo a niang an ti a. Mizo chaw an khawrh leh thleng bawk khan an han pe leh a, chu pawh chu en pawh kha en rawk rai duh mang hlek lo mai a, chaw nih pawh ring lo ngei a ei ngai loh lam a ni bawk ang a. A hnu leh chuan ha artui hi a duang an ti a, artui pum hnih an chhum a ni. A kheh sa khan an va pe leh ta. Artui pum hnih chu a lo hrethiam na meuh mai a, Mizo chi khan thleng te ah an chhawp sak bawk a. A ulh bung bawk a artui kha a tat lo a hmuam thawi thawi mai an ti. A duh khawp mai an ti a lo. A ei zo vat an ti artui pum hnih kha. Bung hmuna a awm chhung khan. Chu chu bung hmuna awm lai ni ka sawi chu kawr te a ni tawh lo, kawr te chuan engmah ti lo. Enge chaw a rin ve deuh ber Chu an awmpui chhung khan. Chu artui chu ni mai. Artui chu ni deuh mai ni maw? Aw, a dang kha duh hek lo. Ei ngai nih pawh hre lo a ni ang chu, keini te chaw ang te chu maw. Chu chu an thlen chho ta daih ni chu Aizawlah chuan. A hnu daih khan a rawn sawi thin e an ti a, aaa Mizo mak zia chu mi an khawi ngaih khawp mai a, a ti e an ti thin a. Khutah New Zealand an ti a mi aw tah chuan nia awm daih ni. A pa lian em? Lian e aw, kawrte khuah hian a tit a dam lovang a, ka ring hial a. Kawr bung hmunah pawh khan pa lian deuh fu fu chuan awm tho a nia, tuman an tiat lo. A ni leh khati lai vel khan fiamthu ang deuha sawi hi a awm a maw? Sap tawng thiam kha an awm vak si lo a, lawr kha ni deuh mai a, an zir a zir sanga pawh kha. Chu chu. Lawr kha pawl thum tih dan nia. Aw, pawl thum kha a ni mai a, khalaiah khanin kawrte khawpa thenkhat te pawhin an be deuh reuh lo maw? Chu ka sawi Khawding khu mipa Pu Khuanga chuan tawi te te na be thei an ti. Engemaw chu chuan han yes thei mai zawng a ni deuh reuh a ni ang. Chutiang lek chu a nia. Where are you going te kha in lo ti tawh em? Te pawh an ti a te kha an ti a khang vel te kha fiamthu ni maw? Aw an ti fiamthu mai mai nia an ti an ti ka hre lo. Sap tawng khan thiam lo bawk si an thiam kha Thui vak bawk si lo a, a thleng hmasa lam khan an thiam si lo a, a hnu deuhah khan tlem a intithiam deuh khanin engtin nge in lo biak, where are you going te kha in ti tawh em? Te pawh an ti a, an ti a. An phuah vel hnu mai mai aniang, a hnu an phuah mai mai aniang. Chu chu thlawhna tlak dan chu a ni mai a. A pilot kha Canada lampanga awm emaw ka lo tia. Aih. New Zealand lam mi daih maw? Aw ti, an sawi dan chuan kha kha an vaw keh a, an vaw keh a kha kha halmawi nih pawh an hre lo va, masi masi thing meipui chhiahna khan an vawm lut a ni. A lo alh mawi em em mai ten an hmuh khan an thai thui nasa ang deuh deuh khan ah a de mawi thei khawp mai a chu chu a hnu kan hriat chauh a nia. Kha kha hei hi kan sawi leh ang e. A chanchin min han hrilh teh a va han pui em em ve hei a lian bawk sia. Aw hei hi mihring kan mihring kan panga mi ka hleh thlak a nia hei hei hi ka hleh na a nia hei tin a bet zui mai a. Tun ang hian khawl la awm hek lo. Chheni thir chikna kha ka siam chawp a, sawlah chuan pum ka nei a, chu chuan ka ri bur bur mai thin a, kan nu khan a nang hi ai engmai tiat la vang a ti thin a, ka tum tak chu tlak lamah khuan Saduh lui leh Tlaivar inkarah khuan hriat a lo lut a ni. Sial patuai kha. Chu chu chumi khawh hlum laina ka siam chuan hei hi. Ka va han khawh hlum awm chiang ka ti thin a mahse ka peih dawn tep ni hnih chu ti leh ila ka peih ang tih khan tui deuhin an kap ta a ni kha hepa ve maw kha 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 forest ho pawh an tihbuai an tum a volunteer an puh hlauh kha an tihbuai ngam ta lo a nih kha. Forest ho khan chumi beh nana ka siam chuan hei hi a hau a tak asin. A ri pawh rit hle mai. Aw ri te i khawh zo dawi mai ding ang ka khawh zo lo ang le ka ti sek te. Hei a sir tawn tawn hi a hriam vek mai ni maw? Hriam bur mai. Aw. Umm ka uluk bawk a a tha sin. Vum tlak ah te pawh han Eh vum tlak ah vum tlak ah kan hmang a mawi te an hmang a khu chah thar leh ka mah khuan mahse kual ding khan hei a sui a hemi a sui kha helaiah hian a lo sui tial lutuk a a tliak hmawk mai tah hian heinah hian a tla a leh khan savawm sum sarih kha a thi nghal der. Tichuan hei bawk hian zangkhat zakua 72 kum khan zuk chal kan um a lo mawle. Lo kal rawh u in ram bak in ram bak u ka tia ka chah a an lo kal hlawm a khumi phai phai hla ah te vahar lah ang tlang khan ah chuan kan ram vak a. Dil lui dil phah dil phah khuan zuk chal kha han hmu ta a ni. An rawn um ta ka ui der khan ka in dil luiah ka lo chang ang e ka ti a mahse dil luiah khan ka lo changna ka channa chhakah daihah khan a rawn tlan kai si a. Chu chu ni hnih kan um a, a ni thumnah khan a lo la bei leh tur ka tia kan la bei leh a ni. Kan luhlul ve ang reng khawp mai a. Kan thlam bulah lo tlan thla ta ni thumnah chuan ka mi kha kan thlam bulah lo tlan thla kha Lalrawi leh hu kimi kan kam thlang kimi khuan thlam khatah khan vai vaihlo hmunah a lo thlo va an che nasa khawp mai hei pui hei pui an ti a tuikhur kawngah khan ka lo chak a nia kei chuan. Phei che rubber hetia pawh pel theih hi amah in chek thei pawh a ni lo hetia pawh a tho tlem zuk chek puak thei kha ka siam a phuah chawp deuh mai khan chuan a lo tlan thla ka lo kap a ni mahse a phet phawng a ka ka thelh der a ka silai chu ka paih phei lawp a ka um ta chem nen. Zawh chho ah khawn a chho a tlan zawng ah chho zawng in a tlan chho ta ka um chho a khami ka um chho kha ih vur sai lo chhak ah khan kan ti mai a li a awm a ni li ar bual lian tha deuh tak hi nghawng thleng vel lai a thuk hi tah khan a lut ta ui khan an dang bet tawh si. Ka thleng chho khan khaw nge a serh chung tak mai sa ti lah a kal thei thuai lo ang ka ti a, ani pawh a mal chu thleng ngawtin tui kha a dai ania, kei pawh heng thleng ngawtin ka dai a ni, ka va dai phei a tikhan heti khan sa chiah kha chu ka hria a, sazu kha a sa a chem khan a thlen leh thlen loh ka hre lo, ka inhriat ka inhriat leh chuan. Hlam thum velah khan fiau pho ah ka lo thu der mai a, eheu eng chu hiang a ni mi va zo em em ve ka ti a, ka nin ngaithla a na ka hre si lo, tho a va chah leh kan tum a ka lo tho thei reng reng lo mai a, eng a ti nge mawni ka eng nge maw chhia chu ni ka ti thin a, ka nin ngaithla a na ka neih ka hre si lo, ka tho thei reng reng lo mai a. Ka chhakah khan heti an ban a, ban phak loh deuhah khan mi sangha thei mau rawhring chang hnih lek te kha a awm a ni, a tuai deuh kha. Aa hei hi Ban ila zum ila khawih ila tha mai ang ka ti a. Kan ban dawn a ka ban thei reng reng bawk sia chu pawh chu. A ngaihna ka hre reng reng lo kan in en thin a, na lai tur kha ka sawi tur ka hre bawk si lo. A nakinah chuan hei hemi pu hian khuatin khum a maw leh ka nau sial hmun a va thi ta kha Laltungnung khan hei khuatin khum hi rawn pawn lo tlan chho a ni. Lo tlan ro ka han ti a, aw chu ka nei thei tho va. An lo tlan a khawtin khum an rawn khawh ta zuk chal a nak thawl ah khan a sen puat mai pil nghal rawih mai zuk chal kha. Ka la thu reng mai si a, khawtin khum khan ko nge nge la thut reng a, ka tho thei lo, engati nge tih ka hre bik lo ka ti sia. A nakin deuh lakah chuan min han kuah tho teh u ka ti a, min han kuah tho a, min thlah reng reng chu ka ding thei lo ka ti a, rei vak lo chu kan min han kuah ding a, ngawi rawh u, min thut leh phawt rawh u ka ti a, min han thut tir leh a ni. Min han thu tir leh kha kan thu deuh vang vang a, engtin nge tih che min han ti leh a, ka hre bik nang ka ti sia. Tikhan a nakin deuhah chuan khai leh miang kuah tho leh teh u ka ti min han kuah tho leh chuan ka pen thei ta a ni. Hau ngawi rawh u ih kan kal thin ange ka ti a, min vuan tlat ru ka ti tho va, ka pen thei ta ka kal thei ta mai a. A khawtin tinah heti chuan mau mi han sah tak ula ti anga thlamah ka kal thei mai ang ka ti a, chute ka intih lai chuan te ka nin en a ka hnathawh kawr kha helaiah hian ka hnathawh kawrah khan a ke hnung lampang hniak let ling kha tahin a lo lang kulh ta mai a, he khai hei hian min tlawh anih hi tih kha ka hre chauh a ni, a hma chuan ka hre lo reng reng. A ni pawn an hre bik chuang lo va tikhan a mi tlawhna kha helai ka nak hniam ber ka nak ruh hniam ber hi chuan a kul deuh a ni. Hetiang khawi pawn a hriat khawp mai tunah chuan a kul viau tawh lo tlem a la kul ru deuh hlek a chauh a la mahse pawi lo a niang chu tichuan tiang mi sa sak kha zawi mawiin ka chhuk thla ta. Tikhan kan pawl te an lo thleng ang a, in rawn hnuk thla mai dawn nia dil luiah ka ti a, aw an ti a. Ka chhuk thla ta mauh bauh a zawi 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 khan thlam ka thleng a, Lalrovi te khan thlam kawt kha a lo la thlo tho a, na chhuak na mian pe teh u ka ti a, min han pe a, ka tih lai chuan a pu ro kha a ni mai a. Mum khat min han pe a, chhuat lah khan ka bawk a ni, a khai khup khan. Ka tia chhuat lai ka bawk ka khai khup kha, ka khuh deuh kha ka chhuat awng khan ka zuk chhak a ni. A sen tla puat mai a, ekhai a, a va tha awm lo e ka ti ka zep deuh a. Lalruati hian ka hmai chuan ka thil ka thil chhak kha thi ka ti duh miah lo va, eng ti nge aniang aw ka eng nge chhi ang aw ka tia ka ni ngaih chuan ka ngai ka ni ngaithla thin a na ka nei bawk si lo tikhan ka zep pil deuh tlat a ni kha ka chu a thi a ka chu mahse a lo pawi lem lo aniang chu a tukah chuan a sa khan phur haw a tukah chuan ka pamal lian ka hriang a. Biak chu ka pass a, ka tih lai kan compounder deuh ber a nia, injection thiam a nia kha a ni kha. Penicillin injection na kha 12 a rawn ak thla a, thlamah injection ta, haw mai rawn te ka haw duh lo ka ti sia, buh lak kha hun dawn tawh sia ka haw duh lo ka ti tlat a, tichuan ka dam ve leh ta mai. Vawi 12 min section chuan penicillin khan chu chu hemi ka chher a khawh a ni. Sa sial erawh chu ka sawi ang khan ka khawh hmain an kap ta a nih kha.